En nawn la, tul i tiangin lo siam rem rawh, Synod hian min rawn ti thut sela, kan tih mek leh kan tih thin rawngbawlna tam tak hi chu ka chhawk sen then sak teuh ang che u. Rawngbâwl hian kan buai lutuk pawn lamah a ka insawi thinrim tep tawh. Rawngbâwl ngawtin kan inhmang zo, activities in kan inhmang zo. Tam tak hi chuan Bible pawh kan chhiar hman mang lo. Tawngtai hmang mang lo khawpa rawng bawl a buai hi kan awm mai awm a, mar thi, mar thi thil tam tak hi ngaihtuah i buai a nih kha tih mang mai. Central ah te pawn agenda hraw pui pui te rel rel suh u, kan General Secretary awm bawk a, kan bial atang te pawh hian budget ti tlem zawngin kal ni rawh se tih agenda te neih teh u. Hraw pui puiin lo rel a, budget lian pui puiin min deng a, tuak reng rengin kan hman hlel a, group budget kan ti, bial budget kan ti.